Angela Bridges chu businesswoman ni in Manhattan khopuya office pakhata napoimo tak athoka Krismas Urlawk ni nama se nazo ngei tur an ne wangin atho puipa jimanen chuan an bang tlai hle jima chuan engemoti sual pala ne wangin ngai damaron deal zuka Angela ero chuan engma ani lo thu soin anin mangthra zui ngal chumi nu chuan achung te khol le in na awanga aron hot lai deuh tur thu an hrila Krismas man hawan tum chu lo ni in Angela chu Krismas putar thuama in thuama no pangho ron surprise tur alo nirang mai a hna la chu ala zo hlei thei bok si lo khuat lai chho zela building chung po are in ruak te huai to topa chuan ho tumin a in buat chei ve tange a thuya kalma in karlanen anin tok thut le ngal chupa chu an office a security ho tulu ber ani office chunga pindan te chu a in kal thange thalo en pain alo wak kual vela lift an chuk thlak lai chuan nabang tu te emo an ron tel ve bok Carl chuan an office chu ni thum lai Christmas holiday awanga an khar tur thu a hril hnu chuan anin thathena Angela chuan parking area lampan turin leave danga alu santa ani parking lot pan lai chuan a unau nu in ron phone le in an lo la nga char thu an hrila reyanin biak ma in signal la bo zui phone chu da in man mo dewin car chunga alut ngala ama ero chu atinung thei tatlat lo mai le tu emo hian a zui ru reng nia hriat na anei bok a hlau thong chuan car chu chhuasana taxi hire mai a ril ruka chumi tur chuan lobby lama panta ani lift a chhole mayan tuma tumlo dewin alawin kaltlat to mai apia dewa security post chu avapan le a we call z rocky tia an ko hian alo bo hrep le ngal anei tupa thomas chuan ron khapin Angela chu aron beluama Angela chuan taxi hire tura lobby lama chhawadu thu alo hril ve bok Thomas chuan Urlawk zana ni awangin taxi man tura mu po arin lo thu an hrila chumi hnu chuan a battery man ho tira a car va siam sak atumta ani thei top chua an bei trau hnu po chuan anung thei chuang hau lova a beidong chuan Thomas chu lom thu hrilin taxi a man mai tur thu an hrila elevator hansak turin angen ngal bok kalpa an ti lai chuan guard chuan zanria kilpuya asom ta thut mai chu chuan Angela chu ati hril hai hle alo star reng ti hrathiam ngala ma se a chau to em awangin in lampan vat chu adu thu sam berani thu a hril tlang ngal top mai lobby a thlen chho lai chuan tuma hmu tur an lo to lova remchang laia thu in taxi a phone ta ani rin ain aron thleng har phian le ngal taxi ron thlen chuan chhuat tumin kongka puilam apan phei hloka beiselo dewin alawin kalvek to mai guard omdalama bok tlan kir lein kongkhar honsak turin an ngen le ria chutia atlan koltak chiama chuan taxi point alo kalbusan vele tangal mangang taka aphar boy view lai chuan basement light aron la in off zui thil thalo engemaw tak lo thleng tura om ti hria in hlau chung hian chhuana tur adap kul zela tu emo hian aron zui zel nia hriatna anei tlat boxi ril ruwa buai sot khermai thok le khata ala in chui tlu zui rang taka thowin a phone thlau chuan chhar ngala chuti lai chuan a hnung chia Thomas kha alo ding reng to hnim tirin apom bet ngal vata chumin hulam chu engma a hre chhun zom to lo aron har chole chuan chera tron betin Thomas chu ma si putar ang hian alo in cheya zanria kilpui chu alo tum tak ni in alang Angela chu hlau thong takhian a thodeu hala hnimhlum na tho awang khan ala hai deuh chiai bok nen aluak po chuak bur mai Thomas in rin lo lai chu in tlan chiatan tum ngota atlu bok thlor ake chu chain hian alo thlun be sak tlata
tlan bo ngai na reng om lo Thomas che dan chu ten omati in angai tula anila chuan poya khoi ti po shelo ni om fashion hian adu du ala soi zui Angelai chuan soi thain a chua zalen vat ani lo chuan chan chuak tur a bial pa aron kalvat tur thu an hrila Thomas la chuan a single ti alo hrichiang si rei tak a stock to thu hrilin a chung te om dan zong po a hriat vek thu a soi ta zat mai chuta a chung te phone tirin engma ngai thatlo na tura om lo thu ala hril tir zui a chung te chuan to suala tok ti reng an ring phak lo Krismas chi bai bukin khol chu an ti top tamaya aru man na ang thlapa thila kal tluana wangin Thomas po akhivar var to mayani anula kidnap mek chu chul heu pain engma zale hlau turom lo thu an hrila ama Thomas ngei chu Angelai tan chuan Christmas gift thaberani thu a hril pa zeu bok Angelai ero chuan tha ti te chiam lawaniang aner deuh sak mai chumi nu chuan gift ron phur chuakin an hon saka achunga CCTV tape om chu a play sakta ani an tho puipa jiman elevator chunga a chai kol level scene chu lo ni rengin office ban maloka jiman ngai damaron dil phana kha alo ni nge Thomas chuan a ketron na chu phel sakin thlema thla zalen deuh an tuma chu remchanga la in Angelai chuan fo ka chu thuta Thomas chu a chhun ta si amai a thutna ata tlan bo tumin a tho chuak nga la phekhok sang lo bun kher bok nen van noi thak takin ama kidnap tupa bula chi chuan a bok thlop mai olsam takin anin man beta handcuff mangin anin thlung bet le ta ani thapui thoa anin be tak raprapa chuan an ui pa rokia khan alo bo ve tur bok Thomas chuan a thian nu chu rang takin kar chunga anor luta parking area hnuai zawk P4 lama atlan pui ta von mai chulai hmuna chuan jimakha athlung bet chulo ni in Thomas chuan hmeichhe khuai khemchi nga puin hremnara thlak tak pek tlak ani thu a soi sap bok jima hlaulu tuk chu ameng phar on mai atlan chuak thei big der silo chuta Thomas chuan Angelai nena chuan hremna peturin ati tamau mai le Angelai chuan nialin jima chuan puitling taka ngai dama dil vek to thu an soya khoina haulo turin angen mol bok atopa chuan ama Thomas ngei chuan kar chu chhuah sanin akitna pa chu apan phei ta cheu mai Angelai mulai ngei chuan an soi sapop popa hmeichhe khuai khemching hremna na satak pe ngei chi ani thu a soi deuh reng bok a thian nu chuan du tok to turin alo ngen ve loma ani thu soiro a thenga thonga a thok lem lo atopa phei chuan a in chang thin rim chopa kar chu chak taka khalin jima chu avasu pheilop mai bangnor na mangzuya anin that chiang hle chutiang lutuka rong ani chu Angelai chuan aring phak lo du tok to turin angen zui tuara Thomas la chuan nuamati tul thung athi chian viau nuwa po jimaruang chu avasunan popa du tok reng ani hlei theilo Angelai hlaulu tuk chuan kongkhar chu engtin mo hongin kut phuar chung chuan atlan chuak thuta Thomas chuan let levat turin a au zui tuar bok chanpui tu tura zongkwal chara thei topa a au chiam chung po in hanpun mai tur anwang hle si abeidong chu security post omnalama bok khan atlan pheile topa phone man tura mial abei sei ani kongkharan hong chia chu rokia bokhan alongur le chur mai si van nei thak dewin aloin thung bet hlawa man mo takin telephone chu ngal alola in disconnect zui CCTV atang chuan Thomas bokha wa mu fu le in jimarwang boi puimek ti a hretheya chulai hun chu remchanga la in ama mobile phone manga pon lambiak po atum le ta
a phone chu a bag chunga ala oma wangin lak mayan tuma ui paswal bok khan alo chu pui vele rei vak lawa chuan chu sakin a cha bi muang ang chu a keng chuaka in chung lama atlan chhota ani parking lot chung jok P1 a thlen chho nu chuan tran pui tu tur an mil kuala Urlawk zana ni awangin kholai chu alo re duk mai si thei to pa a aw lo nu po chuan mikhwal wak ro lai biak tlak wak lo chia hi a mufu tran pui chu soilo a tong dan ala zir sak zui a beidong lutuk chuan a cell phone chu pon lama rol chuakin network an zong kuala be selo dewin signal tlem zong a man hlau mai rang takin 911 a dial ngala relo te a an ron chang let vat bok chuti lai chuan a hnungloka thomasa o ni om tak a hreta thut mai aphuna salutuk chuan a phone a thlo pha atlak na apiang rengsi chartuma aban nalama akutin ala titliak zui thomasa o chu aron nai zela relo te a aron zong muvat don ti hria in a om na mun an hril zung zunga atong rin ngam bok si lawa wang chuan zoi te in a phun sep mai 911 operator chuan a hre pha nge hre phalo ti po a hre chuang lo ril ruha taka a om lai chuan thomasa le a ui pa po an ron thleng phei ve ta nge a van nei thlak takin a om mun alo son man hlo elevator om na hmuna tlan let le in thomasa ka ta ruk chu mang chuan honan tum le a lift pakhat chu aron in hongta rang takin atlan lut ngala amairo chu atlan chuan tur lobby ber kher kha lu chho theilowin aloin lok tlat boxi amang ang lutuk chuan lift button chu a chum chora thomasa naron nan chin ma in a in khar hlo emergency button chu metin lift operator ne na zual kowan tum le a be selo dawin tu emo hian aron changta phur le hlau thong taxi hian a har sana to mek chu an hril bora aril ruha zual puipo are huai mai amairo chu an berei dewa ami biak pa chu thomasa bok lo nirengin lift a telephone chu security po saminen alo zom diam to a olsam takin alo bol kwal vel mai alo ni Angela in thilom zia an hria chua chuan thinrimina ang zui bora thomasa chu nataka tong khumin olsam taka aron man mai big lo tur thuin avaulet ve bok lift chu ti topin a chhok du ta big mi alova tranpui tu an ron lan miel be sein alo tongpong na ve mop mai thomasa po in asuala chua chun zom zela mei thelmi na fire hose ron lek chuakin lift chu atang chuan tuya phu thak tira Angela tomna lift chunga chuan tuya ron luta thlasik wanglai alo ni kher bok nen reilo te chungin avot tilutuk chu a khur ngal hlok mai chuti chung chuan ala chhuak du bik chuang mi alo tui chim chin po asang chho zela annuwa phei chuan Angela kong a thleng te hial thok le khata thil engemoni hi apuak dura electrical short zui mang ang taka a hoi kwal zuk lai chuan ruang hi aron tlathale nok mai an security officer Carla kha lo ni rengin atlan chhuak vat lo ni chuan nungdamina chhuak big don lo ti hra thiam ta a rang takin lift kong khar chu a hongta ani tui chuan Carla ruang nen chuan an hlol chhuak roka an pia banga chuan an va in tau dot mai ala kai har thei mial be sein Carla chu an thing nok thin van doi thak takin a cha thak na alo rei deuh to ni na lang a beidong chu parking lota bok khan tlan let le in car nuaya ava in thola ma se a ke la hu veka wangin akal na chin hriat a har lo kher mai thomasa chuan rang takin aron chui pheya atom na car ke chu ala chhun pop zui beinge sei rundung tin an che chuak le thuta van nei thak takin a big bosan le thei hlau thomasa chu security post a bok kir le in CCTV an thlek kwal vela chuta tang chuan a thian nu omna chu alang chiang kher mai Elvis hla Blue Krismas khaple in pindan chunga an thupuana speaker te chu an zai tir ruwa Angela telova Krismas mana rezia asoi pa zeu bok
chuta tang chuan Thomas chu security post a awm ti a hre thiam ta ani banga HREIPUI in tar chu la thla in a camera hmu thei ang chu an check che pop popa chutia ti chuan chui chua po a har deuh a bei sei a thei anga tamati chiat nu chuan Thomas a awm na hmun kha ava pan pheya bei sei lo dawin room chu alo ruak khuai mai TV ero alo in on thung chuta thil hmu chuan a shok chiang hle ni kho hrelowa a awm lai khan Thomasan alo khoi vel chu lo ni in a thin rim lutuk chuan TV chu a check che popa a tre ngal tuar bok CCTV monitor po che chiat tumin atin zuang mana amero chu police officer pani anon lang hlol mai 911 operator khan aron tir ninge in alang biak po tumin an be ngala thok le khata Thomas aron lang thut Teizarin aron depa abak chu engma hrezui le tolo Thomas chu rang taka in ching felin amaya thisen kai noi te chu an silfaya akorbal jet to chu thlakin police te kha avadong songta ani engma thil dang lam thlenga omlo thu soin thil hriat sual pala omani arin thu te an hril luama police officer pani chuan endik ve reng an du thu soin parking chung chu an fangkual ngal bok Thomas chuan security post atang khan alo thlir ve renga an man chhuak mayang ti hlau ve hle Angelai kha kar savom boma akhung dei chulo ni in police tan chuan mu chua har ve khopang police motor thoma hriat taka chuan aron har chuak zoka theito paringin a tre ngal tuar bok chu vele Thomas chuan fin kherek chuin LV sa hla bokha an play rile ruaya Angelai mangang out home chu a hlia khu ne khop mai thil engma mu chu an nei boxi lo wang chuan Thomas chu an mang tha building chu an chhuasan le don ta ani Angelai chuan atan na bom chunga crowbar chu dap fuin an kar ngata vane thlak takin a hong thei hlau rang takin police car chu an phei dora amairo chu avan duaya kal tlong deuh nge avanang man ta silo a treri tuar kha hria in Thomas le aui pa anron lang vele thung Thomas chuan ngei om takhian an nui saka aui kol le ko ham em chu Angelai din na lampan chuan a chhuat thut mai le bau tuar chungin anin ngala an la in tlan chak hlei em le ngal Angelai mangang chuan abul hnaya lir thei ding tu ver chu an chuke chuaya rang takin atlan lut ngal zat bok thok le khata Thomas ui pa chuan aron zuan ta thut mai le thei topin alo beilet ve popa chuti chung chuan a chona ala se sak zui Angelai na tilutuk chuan crowbar chuan an chhun popa van nei thlak takin anin that tange ani chumi hnu chuan car ta tlan chuak le in apia dewa car rental office chu avapana kongkhar kar chia in alut ngal zat bok rang takin 911 an khola operator an busy vekawangin nga alo ngai le boxi chuti lai chuan Thomas an torchlight nen aron zong kwal vele mek bok a uipa a thi ti a hriat taka phei chuan a thin rim kher mai Angelai chuan man ro om ang te chu dap khomin handcuff chu phelan tuma chuti lai chuan Thomas po aron thleng phei chhun zom ve ngal ma se a bei seilo dawin a thian nu mel om a muta hau lo mai rental office chu anen kol vela telephone la hang up lo 911 operator nena la in connect mek chu avala muchuak zui Angelai che dan chuan ati thin urve to takset ani Thomas chuan taser hum chungin pindan chung chu an fangkol vela Angelai chu avau pa zel bok
atopa chuan almira chunga tomani ring ta hle nghaisak chung hian an pan phei thema kongkhar hongta abe selo dewin puan them chi alo omsi Angelai chuan nunglama tangin aron spray thuta Thomas ate ro alai chuan achutlu top bok rang takin atlan chuak nga la rental car zinga pakhat chu tinungin akhal chuak ta ani reilo te a Thomas kha aron tho chuak le ta trial mai tlema han vuak silong ve de om tak kha ania a in chhir pha don ta Angelai chuan thei to pa chakin car chuan tlan tir pura exit gate a thleng don chi atin Thomas bok khan aron su ta bur mai le chu vele a car chu her kolin in hnuai pi tu lampoka pan thlale chulai hmuna chuan a hmel ma pa chu lo changin tran hmuna lo khuarta ani reilo te a Thomas po aron thleng thlavele a thian nu thil tum chu a hre thiam ngal chak takatlanin anin pantona Angelai thinrim tolu tuk chu atre tuar bok anin sudon chiatin Thomas zok chu atim thuta akar chu her koi ta zok mai beiselo dewin atlan tlang ta si Angelai chuan manmo dewin exit gate bok kha pan chhole ngala amairo chu handcuff ala bun tel trukawangin aduangin a control hlei theilo van doi thak takin banasuta bur mai akar chu alet topa atopa ero kil khata avading hlol chumlo chatloin hona ringal char bok Thomas chuan a hliam endik tumin avapan hnaya thataka ain koldam thei thu hrilin abemol mulbok Angelai chu ni khoshelo ang mai hian azoi veka ama ero chu remchang mu vele thil zum hriam tak hian Thomas chu avit ta thoi mai a taser humlai po a thlau ve ta nge a chu vele handcuff chu phelin Thomas atron nan amang chun zom ve ta ani car atang chuan petrol ron luang chuang nge ya akang mayang ti a hlau to hle Angelai chuan taser manga de kai chuan tum zeta aril ru thlakin akal san le ri chuti lai chuan Thomas ka ron har chuakin akut phurna chu phel sak wat turin aron nge na tong kambol lo tak chak chuak zut bok chu chuan Angelai ril ru chu atina tharle thuta Thomas chu Krismas mannuam tia thla zo pa in taser mang chuan petrol chu adep kai ta ani Thomas hlaulu tuk chu atre tuara omzia renga to silo meikang chuan fire alarm tiri in tuyaron phu senga tuna chuan Angelai po azalen veta Manhattan ko thera chuan vote titakin akal bai ewa vura sur seng bok atopa chuan police po anron lang ve hlol mai Angelai chu ron tuam hlomin an in lama an hroi ho zuita ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia